Sinin chen na chuan hmeichhe le mipa hi anin neina an lo register meka hmeichhe zawk chu nian ni in mipa chu hren ani nian chuan in nei kar chu enin ngei zawng nei le in nei chu a har vak lo ani hi a ti a chu ti lai chuan a thanu chuan ron video call in nian kum tinin blind date nei turin ka hril che a darkar thum lai a ngak to che ania ti ngei lo la kal lo a ron ti nian chuan Mr. Shen chu en zokin kanin nei to ti in a changa a thanu chuan in nei a restaurant a ngak reng che alom I blind date tur chuan a ron ti nian chuan Mr. Shen chu enin ani chuan ani hi tunge le a tiril ru a thanu chuan ril ru ha na in a yem ni ti in inu in blind date nei tur che in a ti che a ma se a thak takin I che le em ni a ron ti nian chuan Mr. Shen chu en le in a ril ru chuan a diklo zo kan nei ani mo a ti a anu chuan le fa lo chuang du nin nian chu a zak le a Mr. Shen po a en ngam law le fain hon chuan min thla ho wangin kalome ti in hoilet mi lo chuan a chuak nga la a kalyam nu chuan Mr. Shen po lo chuakin a secretary le bodyguard te lo kalin Mr. Shen cheinai lo le che a ma se inai ho si lawa mi pui tam na la ya omreng hi enge ngai na an lo ti Mr. Shen chuan nian kal na lam chu en reng pa chuan noi sukin let ula kapi ne na nupui ka nei to ti va shil ro u a ti a Shen chu kal nga lin a secretary chuan makti taka enin nupui mo vur khanga tuita em ni mei di lalpa in nupui na yamo a ti zui vong nian chu lo langin ka chevek kani ma sabera ka tlayan ya ti in atlan leaf ngak an lo ding chupa vading ve nga lin leaf le lamain hon chuan tlan phei vatin local ru ta hian a ti a midang chu a huwe line zinga pakhat chuan thi I du em ni kha leaf kha CEO man bi kani kha alo ti vat nian chu an bulakal vatin katipal ti in an zinga mi chuan president lo thleng ti ya chibai buk tur chuan an hoi chap nian chu a hoi ve a Shen chu na thokau le bodyguard ten lo zuin an lo phei ve me ka nian in a mu chuan a meng phok le Mr. Shen chu nian ma a chuan lo dingin midang chuan chibai an lo bu ka nian chuan makalo ti hle Mr. Shen chuan nian en pa in a local ve theyang ti in nian ban chu wanin a leaf bik lama chuan a kalpui nga la midang lo om ve ho chuan makan lo ti hlom hle leaf an lu nu chuan nian chuan Shen group president ini tak em ni ti in a zot Mr. Shen chuan tuna I shet chawamo a chiang ringalom Shen group a engei ti in a zot le ta nian chuan interview nei turin kalokal ti in lo chang Mr. Shen chuan eng interview nge shilfe I du em a ti chuan nian chuan a resume chu thukru vatin thil ti fai na ka dil ti a sia chuan a za thak don lutuk ti in a ril ru chuan a ngai tua Mr. Shen bula chuan angai lo keima pon ka ti thei ti in a chang vat ni china na thok ding ho kha lo ti in nian te chanchin kha an lo soya pakha chuan khanu kha tunge Mr. Shen den khan engin som na nge an nei ti in midang chu a lo zota pakha chuan Mr. Shen hian bial no nei ngai lo ani lom ni lo ti ve in midang le chuan hei chu Shen building chunga chanchin thardar chak tur ani chan hi an lo ti ve bok nian chu building tifai tu thom no alo ha a abula chuan hmeichhe pakhat hian lo nui so in I sang nian kha kor kha I lo in me rewani kha alo ti nian chuan inui zo to em ka na ka chan du to ania alo ti chuan chu nu chuan kan la in chung ring ania ma se tinge nang le ke hi kan dang lam em a ke chu kapa mel shate mangin ka graduate zo ve le Shen group ka zom thei nga la
nakina chuan shen group nei tu ni katum boka kan lawin chhun na wang shim pon kala puyang che lom na chang she lo viau lo te alo ti chuan nyan chuan thil ti thei viawa in nga yem ni alo ti chunu chuan secretary na thok thei tur hian ka in pha nyam ve a chu po Mr. Shen ka nei thei nan chuan CEO nupui ka ni thei boka nga nang chuan thil ti fai na hi chadewin lo thok la ti in ngei om deuh hian akal san nga la office chunga chuan nyan chu ni chinami nu khan lo shwain i sang nyan iti tur chu floor 19 na hi bal engma om lawin iti fai tur ani chhuat no na kha ikal san top lawang i she thiamem ati chuan nyan chuan ka ti fai don chuan an wai hlom box sia ti in lo chang chunu bok chuan an wai chuan ipui mai tur ani chuan an wai lo huna iti fai le mai don alom baka shen group hi chu i lo tho to thin na nen kha chuan adang lama fing takin omla hun khoral mai su ati chuan nyan chuan i swal reuh hle mai alo ti chuti lai chuan na thok pakhat hian coffee thar ka in du anya alo ti a nyan chuan awalak sakwat coffee pek ral chuan paper hi lo pe in copy som lo print la wei i thon ngal don nya alo ti le nga la nyan chuan wei mo ti ya bangbo taka azo lai chuan na thok dang chuan coffee an du dan te soin alo tir zom le ngal zat nyan in pakhat coffee pek lai chuan ti tur lo pe le ngalin finance department a stem chutir la Vivian district a i thon ngal don nya alo ti le midang po chuan copy siam tur chu an lo pek bel le zel boka nyan in avai hian tuna ti tur mo alo ti chuan ni kal nga ro chuan bolhlo kha pai nga la alo ti midang chuan local thar kha ka coffee hi chini lo da bel te alo ti ve boka chuti lai chuan Mr. Shen chu local mekin nyan coffee ne na lo phei ve cha ne nanin to don lai chuan hmeichhe khan nyan chu a coffee ken lai Mr. Shen a lei theinan alo suluya chutia nyan a che swal don lai chuan midang ho chu lau thong deuh hian an lo hoi hlom chuta nyan ni zok chuan coffee chu ama ein lei buak tir ta zoka Shen chuan pui chak deuh hian lo en na thok chen kha chuan Mr. Shen hian boina siam chin hi a holutuk an lo ti a lo su tunu chuan thin rim tak hian lutuk coffee siam mai chung pon boina isiama engthil dang nge thiami nei in chung kwa sum lama in har satawangin he na hi ka ko mu che a hetyang hian mo min ru le ta alo ti chuan nyan chuan min su ani kha ti in chunu chuan ka sut che pon iding ngil theilowem ni alo ti le chunu chuan Mr. Shen bula chuan Mr. Shen hei hi ka cousin ania Shen group a ka thok ti a shat khan thove min di la mase ka ban ngal thei ania ati chuan na thok ho chuan an lo en chapa chuti lai chuan Mr. Shen chuan a kot hak lai chu nyan chu aron hak ti ra lo om ho chuan makan lo ti hlom hle nyan ka zen chuan Mr. Shen hetiang hian ati zak che ania alo ti chuan Mr. Shen chuan ngai poimo lawin nyan ne na chuan soi turi nei ve lawem ni ti in a zo dai nyan chuan Mr. Shen ikor hi ka su anga ka pelet le don chenia alo ti chuan Mr. Shen secretary chu alo nui chuta midang hawin nyan ti turan pek te chu anron la let ta sap sapa Mr. Shen chuan nyan chu min lo zui ro ti in ankal chuak ngal nyan ka zen kha alo thin rim ve hle a Shen office chunga chuan lo omin nyan chu alo in thak Mr. Shen kamis chu alo ha a Shen bula chuan vo ina coffee engzat nge ka siam isha em document engzat nge ka ti sakte isha em ti in alung oilo na te chu alo shila Mr. Shen chuan tinge diklo taka anti cha chuan ka hne nai lo kal mai lo alo ti nyan chuan Montify tu mai kanya i office ka lo lu thei ka ring hlei nem alo ti chuan Mr. Shen chuan
a secretary ne na chuan vo in atangin kamimal office ti fai tu ani ang ti in a shil ngal a secretary chuan nu chuan nian chu Mr. Shen ma avakun nyamin Mr. Shen in en reng lai chuan nian chuan Shen ting bei min du em ni alo ti Mr. Shen chuan ka dana hian a hriat mai lo em ni alo ti nian chuan tinge ka mel tha em ni ti in asam te chu an zep vela kanin mu masak bera kami sia khan a ne zok che anianga an ti vel Mr. Shen chuan hei hi kanin mu masak berna ani lo alo ti chuan nian chuan makati hle in lama chuan Mrs. Shen le Mr. Shen te chulo ti in api chuan buya ipi hi vo in ka kumsom sarina anya hmeichhe fel deuh ka tonga i nupui ni turin ka tunu ta na tha ka ti ani a ti chuan Mr. Shen chuan tunu i nei to ka ti kha a ming chu nian ani alo ti api chuan chuti chu lo hrai hola min mu tir ve ta che ipi hi min bum tum reng su baka kumtina jawi kan bula a tur chu a tha asin jawi chu ka hmeichhe sha to chuan ala thabera alo ti Mr. Shen chuan jawi ti ming ka sha hian tum anei tlat engtin nge abum thei che a alo ti api chuan tikhan ti su no pang thatak le molmang ve takanya sin alo ti le a Mr. Shen chuan molmang a engtin nge nang Shen group chairman hian chutiang chuan atan I chong theya a chan chin soilang to su alo ti saka api chuan ani chuan nangin kha miss nian tan khan I chong thei ve thungim ni hmeichhe fing phakar tak ani zok lo mo alo ti a Mr. Shen chuan kapi ama ila she hleinem alo ti chuan api bok chuan jawi ishbik hleinem nakina ka birthday party ya jawi chu alo kal dona I mudon nia ati Mr. Shen chu dingin kabul na ya tu hmeichhia ma lo kal tir su engatan ma ka tilo ti in api chu akal sana nian lo langin in ro pui deuh bula hian kerot pum chun chung hian lo ding kapi shi huang chu ta hian mo a chena ti in makalo ti hle anu chuan ahmania thil thleng pi shi huang ne na anin ton dan chu alo langa bazara pi shi huang chuan kerot an selem ti alo zota a zo to thuan lo shil lai chuan nian khan lo mu in alo khongai ve hle a pi shi huang chu restaurant a chol puin kapi naktu ka gi fi du deuh tur kalo pe don chen ya ti in lo shil pi shi huang po chu alo hlim ve hle a tun hun lo lang le in nian in in alo thlir lai chuan car hi lo ding in mi pa le hmeichhia hi an lo chhuaka mi pa zok chu chen ni in nian na mu chuan hei chu kabial nu hlui ka du to lo I sang nian ani lom ni chu me deliver tui lo ni to alo alo ti a hmeichhia po chuan helai hi I omna tur ni ve lo World Health Organization na I thole theinan min dil tumin min lo zui zo kem ni ti in anuya nian chuan ka zui bok lo cheu alo ti wat hmeichhia bok chuan hei hi Shen chung ko in ani hi Shen chairman nen kanin mudona engi helai lo ti ve a ti chuan nian chuan ril ru in hei hi Shen chung ko in mo ti in chu a ena hmeichhia bok chuan tinge min chang thei na nge alo ti chuan nian chuan ka thian mu turin ka lo kal alo ti chen khan I thian chu inveng tu security nge anna tu ti in an nui so a chuti lai chuan in chhunga tang chuan patling hi lo chhuakin Shen chung ko in enkol tu butler ani a an bula lo thlen chuan chen chuan lo bevatin president Shen ke hi chen chung ko fa upa ber chen si kang kanya Shen nen kan tho ho nan chairman muturin kalo kala ti in an give ken te chu hongin butler Shen hei hi uluk taka kan thlan kan thil pek turania ti in an mu butler Shen chuan vo in chu chairman in sumdo na lam thil pe ka dong don lo alo ti chuan hmeichhia zok chuan gift chu lo khai chhuakin heng te hi kumza a upa
lingji le kumsang khata upa gi sengan ni hi chairman zot masalawin inol ngot theilawang na thil poimo iti khailak pal the sin I nai chan jok theania alo ti butler shen chuan heng hian boina engma athen lawang alo ti chuan nyan chu lo nuin midang tlon intum wang mai mai ani kha alo ti chen chuan lut ve tur thawin ilom ni nge ilo in ti thei viau alo ti chuan butler shen chuan nyan bula chuan jawi ini ti ro a ti chuan nyan chuan o gift peturin kalau kalve thawa carrot special takania alo ti chuan chen te chuan hawan lo ti mel hle a butler shen chuan chairman in shwai tur chen mi ron ti ra a ti chuan ni chin hmeichhe khan tinge ani ai kan keng thazok lawem ni ti in alo phuna butler shen chuan chairman ni vo in hian carrot sia adong don lo ti in nyan chulu turin asom ngala nyan chuan akalpa chuan chen te chu le chwa khum shama in chunga luta thutlenga a thutnu chuan in chu en kwalin het yanga nga in lian ne ro pui hi ka hmu voi khatna ani mit nge ya ka hmu chu a dan dang hle mai alo ti Mrs Shen chu lo nuin I phur om hle mai ti in lo fiama nyan chuan copy I house hle sia tinge iwa in ren ve ti in a zot pi shen chuan katupa nupui thuam chomatan tlem chu ka in khol ati chuan nyan chuan thuam chom engzat man ti in lo zota pi shen chuan million za lo ti in nyan chuan tamati hle a alo ang phiaw Mrs Shen chuan nyan kerut pom chu kokin hei kata turami ati chuan nyan chuan vapanin kerut special tak be khat yan so manani hi ti in Pishen chu ape a enla akhat vekania ati chuan pishen chuan I give hi ka dulu tuk ti in lo lom thiam hle a keipon thil pek tur che ka nei ti a kain local ro ka mu ang che ati a akut beng thek ana thok ho chuan phe khok te korte bek te chu an lo nor chhuaka nyan chu chibairun bukin anin hmel sha tir itir turin kan ome anti chuan nyan chuan makalo ti hle a pishen chuan vakain local ro I du hi thlang ro ati chuan nyan chuan amanza te chu enin tohlom chu ati hle a RMB munile ti ya angai to lai chuan pishen chuan na thok ho ne na chuan thomno ho te chu pe in kan la ang alo ti mol mol nyan chuan atam lutuk lo ti in pishen chuan ngun te chu bun tir mol molin leyang alo ti zung zunga akha vekta ka chuan nyan chuan kapi heng chu a rit lutuk lawami alo ti chuan pisheni chuan nor le in phekhok te chu bun tir an tum nyan chuan angun bun ho chu alo phel mol mola pisheni ne na chuan kapi heng thil pek hi chu atong lutuk alo ti pishani chuan lo nuin pakhata thlang ro ani lo chuan katupa kape moyang che alo ti nyan chuan inga alo ti thwaya pishen chuan ani lo chuan kalom don lawanya ti in ati taw der vel nyan chuan aman tlom tur chu jong kwalin silver zung bun mu chuan amana tawak lawang ti in angai to a hei hi he ina thil tlom berani nge yang ka fing hle mai ti in hlim deuh hian silver zung bun chu panin kapi hei hi min pe jok theyangem ati zung bun chu ala a pishani chuan I du chuan I la theyang lo ti in nyan ni na bun chuan ka bun tok chani hi ati pishani chuan pan na in aku chu avon saka butler shen kawin Miss Jawi hi birthday party nei na khan shwai ro ti in butler nen chuan anin zui ngal butler shen lo let le chuan zung bun da na ro ka mu chuan chairman tinge mishing thil ti theina zung bun kha a lo police ka call do nem ni ti in a hlau thong ngal hle a pishen chuan ka tunu hwal ka pelom I boina chaw ngai to ro a lo ti pishani chuan hlim deuh hian ka zung bun I la to a ka tupa chu I hnar thei to lawang ti in alom ril ru hle a